le tuntruma hian Mizo pa Huaisen chanchin rang lawrkhawm aron ti chuak dona heng thil te hi thil thleng tak vek ani ti kha kanan soi masadua a then te hi chu an mani te po an ladam ani tin heng ba ka hian Mizo pa Huaisen chanchin rang te ron ti chu zel kan la tumanga he chanela ti chu thei tur chi pa Huaisen chanchin ria kan omani chuan comment lama te menon thriat tir thei ula kan lom hle ang savom no te lak sak pulal lu ta lungchuan pulal lu ta hi lungchuan khuwa ani a Mizo pa chuan pasan thapa ngai tak ni in fit nga le inchis riat jet ani a na tho po achak thle ani ome kangan reng te hi sai tiat hena tel khoma an telom chung chupu khomin mun rang a hena chap zung maya mini thum tho hi ni khata azo zung mai thin ante lungchuan khuwa an pe ma hian not mol chenga omin pulal lu te hi pa Huaisen le lulul tak ati to lo lam chu ti lui thei lo bur chi ani ve a ar loi tur po hi an loi that du vak lo chuan an nun na hian a tur le nge thin ante a Huaisen zia kan soi ma in alu lul dan han soi masalokila rum khachulawa na thok tura fe chuak hi kalkonga hian ruiduk zam lo omin chu ruiduk chu palta hlau maya ruiduk hi Mizo ten ram rui kan nia chuan a fei ve pol tak hi ni a tin a ram deuh to phei chu ata la lianin thingtoi le thil dang han tronan po a man thei tak hi ni chutia rui an pal chu a chat zo ta hau lo maya ama zok chu a in pal bulop hi ni ome chuta ani palu lulti taka alet le ngata palchat nge turin apal thale ngat ani kha a chat chiang viu ani ome ti chuan le trum khat chu pulal lu ta chu a thian pa pulal nu na pa nen chuan an ram chuak tia hian lairok tumbu le ruizik eng ilovel zonga thok chuak an nima zok ome heti hun lai hian ram ala tha a ngo ala cha thabok nen tin ram ala that ang bokin ram sa po an la tam viu renga ti chuan an ni then dun vak vel po chu an hno tling khat viu maya chonutlang herani to ang tia chuan pulal lu ta chuan savom no hruai apal chok ta hlau mai ani pa Huaisen tanana na savom no te chu amanta a chutia savom no te man han tal vel le han rak vela chuan a puilo om hla hek lo le a fa te chunga thil thalo a thleng ti hria in thin rim in rosa in chu savom pui sumruk vel setalian chuan pulal lu ta churon pe atum tamai chuta pulal lu ta chuan aip te puya chempui a chu phor vatin eng ti kong zong po in chu savom pui chuan ron be don ma se kaman hi chu ka thla om lo e mai ti chungin chempui hum ranin lo ding tau maya ingam chuan ron lak tum te ala ti zui chutiang taka zam na chete po nei lawa alo ma chhona wang chuan savom pui po chuan a bengam talo ani ome ti chuan savom no te chu honin ina khoita a alo khoi thei phian mai ti in afapa pulal rin lian na soi tuna hina tu le fa te hi a then chu lungchuana lomin he thu po hi du tan chuan zo fia thei anni sakei nen in kalpel puar satin hela ani hinot vanlai phai khuani a te changrama roi than ti taka ramlam hinuama ti in thangkam te len khangzar le chakai han khorvel te hinuama ti em thina luikal na salutuk tuivot dai na salutuk hi tun thleng hian ka khupru bor hi ala chiang theilo ti na soi nge tum khat chu no pangte ala ni lai pol thum ka ni lai hian ate kan khodai lok pusena lo ruam kan ti mai tlang in kara ruam rai nuam tak bul mai ngoa hian sakein bong pahnih lai hi aron se tamaya
a bong nei tu tele pasal tha deuh deuh te zu kal chuan bong rong chu hlom talovin chan an ron ro thota a chang turin kapu chu an ta a chumini chuan ke chu lawa ka fe a ka holam chu ipu in sakai a chang don juk chan pui ro ti in silai min pe ve tamaya ke no pangti taka kan phur em khopa ti chuan phur tak chuan kapu chu ka zui ve ta a kapu bula chuan silai nen chuan ka thu ve ta khar maya tlai lo ni a kola ni aliama khuwa thim chho tan tia chuan ro tam zet thiron sur hek maya kan chunga hian kapu chon thalret puan hi zara ro tam buk nen kapu thalret puan zar chu alo phui lo dewane ka chung zon taka hian ron far tamaya min far hu kuang to mai atira ka phurang aya nom ti lo deuh chuan ka thu ve ta zela ti chuan zan lo reya kan sa chan la the me ang mak mai hian ala re tlok tlok mai si atopa kapu beidong deuh chuan ti hian min ti ta a boya kamu hi langa sakei local chu a hriat lutuk sa a ei vele a hapri bor boranga I hai lawang chu vele torchlight khani juk chunanga I ka pop mai don ne ti in ngai samzet thian min muthil san tamaya mase khamizan kha kapu bul om kani wange ni hlaulam hi karil ro om lo reng renga local se han ka pop kha ka chak zek zek zok ti in a soya chu tiang taka no pan hun mang chho ti taka aram chu re po hian thian thurol pui hi anei ngai me ulowa mani hian akal mei zela len khangzara zanlama achu po hian mani bok hian akal mei zela a ho pe lo deuh chan phei chuan thlang rem changa arek mai zel thina ne ti chuan tum khat chu tianga len khangzar tur akal chuan sakai amuta hlau mai ti hian a soya ama soi angin han soi chunzom taila chumi zan chuan ka kalna thin bok varvaluya chuan ka kal le ta a hemi zan ka kal tur hi phurlu tuk lo deuna kanaya a chan po hemi ma a in nai vai tak chu ani chuang lo hemi zan ka kalma deuh fe chu ne ta chuan zan riek hisapin tlailam dewa chuan ka chuaka alui ka thlen chuan a ma vak to lo nen lui chu ka zo thata para among lama hian mul cheng lama kan thian pa pulian thanga thlam hi oma hemi tumpo hian chu tari tum sa a kal thla chu kani chutia pulian thanga thlam kan thleng thla chu ani chon thlam bang hi alo thom mol maya e kha hiba boi mel ve enga tingi thlam bang chu moi tomi ti in a thupungin kan zot maya ani ma zan chi chuan sakei na zan riek chu lo vel ni in ni zana thina na ron kew lo male ti in min chang maya makti ang reng tak chuan chu hori tum lem lo ti na mi kan ti chuan ani chuan riek le mayang chu kan la tul ve sialom ti in min chang maya a Huaisen ka tiril ru hle nge ti chuan ke po chuan eng em a ngai lovin ka ti tur chu kan ti chunjom ve zela pulian thanga chuan a thlam bul bor ho lo zar to wang chuan a thlam thlang lam luimong lama chuan ka chuk zui ta a thui fe ka chuk to khuwa po athim veu to tia chuan lui kam maya chuan thom thil redeu suat ang hi ka hria a ka phu deuh zok nge thom omna lam chu kan en kual vata kan ngai thla chiang wanga kasir lui kam maya ri nia ka hriat kha ka chung lama hian ron rile tatlat mai ka dinga kan ngai chang le wanga tlaya pulian thanga thlam sakei na keu kha karil ro ron lang zok maya sakei kha ni nge yang engpo ni se miron be tum chu ni se ama po khan hun anei dei to a miron be to nge yang mi be tum lo ani ang ti in ka thil ti lai chu ka ti zom vele ta khania chu tiang te ani wang chuan tun tum ka kalpo hi ka zuk tong nge chu o ti in lui chu ka zo thla zela suar ka kalpel thla trep
ka hma loka hian lui peng thuam lui dangin chu varvalui aron fin na lui dung kual deuh lai hi oma chulai chu pial tlep zau ang reng tak hi ani a ti chuan le chulai pial tlep chunga chuan bok sen zar hi ka zu mutamai kan en wangwanga sakei nge ni ti chu ka zu khrathaya keisen kan ti mai hi ni a ani chuan mi hmulo ni om tak hian aron hoidu mi lawa a bok zan maya han kal zel chi kha nin ka hrelawa ma se tlan chetero ka tum hau lo ka chempui ka phora nget taka humin ka ding taran maya tuibur hmuam da om vela ning a tia chuan sakei chu aron ding ta tuala kalama chuan aron in her chho tamai ma se heti lai po hian min laron endu mi lo min hmulo ang mai hian a oma makpo ka ti ang reng hle ti chuan min ron mel mi lo chuan kalama chuan aron chho ta zen maya ka chempui hum chu ka hum nget sot hle to a tlan mai tumbi khek lo le ka lo ding ve ran maya a local zela min le en chuang mi lo chuan ron hai zela kamit sir chuan lo mel ranin min ron bei vai chuan ka sa tang ti in ka lo in ring hle a lo hnai zela engma po chu ti talo chuan ka sir maya chuan mi ron kalpel chhota thui po min kalpel lo chuan lui atang chuan lui kam le lam nim pik le thang om deuh na hmuna chuan a lut chhota a ka hnung deuh ka bul maya chuan mau kur deuh a ro to hi lo oma chutia min kalpel to hnu min ron zuan po ni se min zuan phato lowanga ti a thlena chuan ka bula mau kur chu kan sa ta ban chen vel hen kan chok bung moka kan vom ta ni kha a hlaung go tin karing an ti chu eng em ti lovin kan in kalpel hlove ti a thok huai om tak han vom zui kher kha chu a Huaisen thlak ve hle ne tum khat le po chhir birama aria ka zana hian thla chu eng kul maya ari hnai vaya ramriak dang om ve heklo are po are thaviu ani ome ti chuan ka han mu kha ka pie deuh kalo ral ni in ka hria zong rual hi sakei na ve ni turani zong rual chu an rak le that thina chuti kara chuan noilama sakei chu an rum le rak thin boka ril ru chuan zong ho chu rak lo se thazo kang mole chutian rak vak te chuan sakei khan an omna hramai mai dona ti te kalo ngai to pui mai maya chutianga ka ngai to mai lai chuan zong ho rak dan chu sakei chuan an zir tapeka a thiam lo riau khan ka hria a kan ngai thla chiang thin thing le ra zong an han rak thata chumi zom chi chuan leilama tangin sakei chuan an rak dan khan han ti ve an tum thina a zir thiam lo ka ti chu ka nui kha sa tatlat maya kamut mun a zon kanui ta maya khamizan po khan lau lam karil rualang phalo re thlama tangin an hnai lu tuk lo nen kan lo ral kha ania lau pha ka ni lo ti in pu he la hian ama ka ngei in min thrila mi pa theu po hi kan in ang lo te e ni ari hrim po kan hlau don nen chutia ral le lam maya sakei thom hlawan hne ka nui han ti zatlat mai chu pa Huaisen tak zong ani thla hlau lo hi atong tu ni an soi zo fi ka tuma ma se ka tong rem chang thei lo hlo mai chu wangin a hming tak hi soi lo mai ang man lai tang to in lungchuan hnuai hi soi neu hi tam ve thina kho in kar hlat tak ramle ngodur pui pal tlang ngai kong alo ni bok nen thilmak le thla lampang po dong ni in soi po hi anom ve nual renga chutiang tak chuan helai ram hian thon thu anga angreng viu ani chutianga tong tam tak chuan an hlau ziate makan ti ziate hi pin an soi thina tunami ro hi chu chumilet ling thok chu ani heti hian an soya
hemi tuma hian he thil tong tu pa po hi engemaw poipang thila zinin ti chuan mi in an tri ruk em a thei hram chuan chhun en lai tlan tlang hram an tum thin lung chuan hnuai ngei mei chu mi soi thawm po hrewe ran chung chuan zan rei lam to a khachen hnuai a le ngal chuan ron tlan tlang angai ve ta a bike tol ve to lam nen chuan kong chetak le nal taka chuan aron in so chho ve nok noka hemi zan hian ro alo sur ve kher bok nen kong chu anal phian mai boka muang changa tlan zel chuan kong chan ve zet chu atlan to ang a tia chuan helai hmuna thilmak an ton zinga an ton tampol tak ang chu atong ve ta tlat mai a bike chu thok le khata aron rita em maya nung lama thil rit tak phur ang mai hian a pot hlei thei tat lo a bike lam chu a chiang lo aniang a ti don chuan tong trol to lame ti lo chuan a ma zong pon engma boina nei lovin kha le chen aron tlan to a bike a chuan chuan lam tur omin hresi lo ami semo petrol tlem po ni chong si lo chuan chho em po ni lo oi tlan deuh mai a po chuan chuti an tang hlei thei lo tlat mai chu thil dang ni theina alang ta lo mi ton ang ka tong ve ni hi ti in thla chu a phur ve ngei ni in a hreta a din po tum chong lo chuan a thil ri tak phur nen chuan atlan luita a thui ve tok tak atlan hnu chuan kong koi chho deuh laia chuan a bike rit bok nen an kual tur chu kong nala chuan atluta han tun le mai atuma ro surin kong alo tinal to bok nen a bike alo lian ve bok si atung mai thei ta lo ani man mo ve to thinina tur ta lo I chuang ve du tho min tun pui ve ta che an ti tur maya ka bike chu ain tung nola ti chuan ka tan le ta a em ti lovin in chu ka thleng ve ta mai e ati e an ti a hemi chanchin ka hria hi apa hi ka ti khop maya engemaw ti zong tak khian mi ati hoi ve thei hial nia